Vawiina Pathian chibai buk tura lo kal khawm zawng zawng te Lal Isua hmingin chibai kan buk cheu ni. Vawiina hian thinlung takin thuchah kan puan chhuah tur te min lo ngaihthlak sak turin ka han sawm cheu ni. Sim ro van ram chu a hnai tawh e tih hi Baptistu Johana leh Lal Isua'n chanchin hran hrilha an sermon hmasa ber a ni. Vawiinah hian nang leh kei hian sim tur kan nei a, vanram a lo thleng dawn tawh a, chu vanram lo thleng mai tur atan chuan kan inbuatsaih em? Baptistu Johana kha khawvel thil thleng te ngaihven em em mai a, hrilh lawkna te zir a, thaler hmunah awm mah sela a hun laia khawvel thil thleng te chik takin a bihfiah thin a. Chandamtu lo kal mai tura kha nghakhlel takin a thlir a. Lalpa lam lian sial a, a kawng te tingir tura thlalera Pathian fapa lo kal mai tur a mite inbuatsaihna tura Pathianin a a chhiahhlawh a hman bik a mi ruat a ni. Tunah hian Pathianin a mite min buatsaih a duh a, Lal Isua lo kal ṭep tawh a khawvel inher chhoh dan te, kan rin loh tak tak thil thleng phut phut te, chhiatna chi hrang hrangin min tuam a. A mimal ang te pawh ni se, a chhungkua ang te pawh ni se, rem hei ram hrang hrangah chhiatna chi hrang hrangin min tuam vel mek a. Vanram kai tur tan chuan, vanram kai tum tan chuan van nungchang nei a hun e tih hi vawiinah Pathian hminga kan puan chhuah duh chu a ni. He simna hi kan nei em? Sim ro u vanram chu hnai tawh e tih thu chai hian enge kan hmuh kan tih chuan keimahni hi inthlak danglam ngai kan ni a, van lam chu inthlak danglam ngai an awm ve lo va. Samuela pakhatna bung 15 hian, Tin, Israel te Thahruia chu a do lo vang a, a inlam let hek lo vang. Mihring anga inlam let leh mai mai mi a ni si lo va, a ti a. Pathian hi Pathian tha, fel leh thianghlim a nih avangin inthlak danglam a mamawh ve lo. Insiam danglam a mamawh ve lo. Pathian bulah kan cheng dawn a nih chuan kan rilru suk thlek kan ngaihtuah dan hi thlak danglam a ngai a ni e tih kha Pathian thuin min hrilh chu a ni. Tin, ani chuan an hnenah, In tawngtai chuan heti hian ti ang che u, Kan Pa, i hming zahawm rawh se, i lalram lo thleng rawh se, i duhzawng van an ti angin lei a min ti rawh se. Vanah chuan dan dang dang a awm lo va, dan pakhat chauh van miten an nei a, chumi anga kan awm ve loh chuan vanramah a thlen theih lo a ni tih kha helai thu hian Min kawhhmuh chu a ni. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che. Misual pa lakah chuan min chhandam zawk ang che. Hei hi lehlin thar a ni. Lalram te, thil tih theihna te, ropuina te chatuanin i ta a ni si a. Amen. Tunlai Kristian ten kan hriatthiam loh lian tak mai chu Mizoram Kohhran hrang hrangah hian a eng Kohhran pawh ni se he sim rawh u vanram chu a hnai teh e tih hi han puang ta ila. Sawi thui vak lovin an Amen thei vek ang. Amarawh chu han sawi thui lek ta ila, kan sim tur chu Pathian dan thianghlim kan bawhchhiatna hi ni ti ta ila, Pathianin a kut zung ngei a ziak, Ten Commandment, a ziah chhuah hi a nih tur ang takin han puang chhuak ta ila, pawm lo kan awm leh teuh dawn a, an pulpit ah pawh min din tir duh lo maithei a ni. Amarawh chu kan Pathian thu chuan tiang hian a lo ziak a, He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u, a ti. He khawvel dan ang hian kan awm em? USA ah kan rawn kal a, kan nun dan phung tam tak te hi kan Pathian thu nen te hian a inmil em? Inmil lo a awm teuh nih chuan vanram Kan thleng hauh dawn lo a ni. Mi tam takin he Pathian dan thianghlim hi an hrethiam lo thin a. Calvary Cross-ah dan bang ang ten an ngai thin a. Dan a ban loh zia te hrethiam lovin dan chungchanga inhnialna hi Kristian te zinga tawp ngai lo chu a ni. Calvary Cross-ah hian dan hi thlak danglam tum a ni lo va. Calvary Cross ina thlak danglam a tum zawka chu nang leh kei ngei hi kan ni zawk a ni. Calvary Cross ina min kawhmuah chu dan hi zawm a ngai tawh lo ve tih lam ni lovin Pathian dan hi bawhchhiat mai mai chi ni lo ve, sim hmak chi ni a tih hi Calvary Cross ina min kawhhmuh zawk chu a ni. Bible ah hian Pathian chungchang, Pathian nihna han zir la, Pathian thianghlim a nihna te, Pathian tha rorel tu dik a nihna te, famkim a nihna te, hmangaihna Pathian a nihna te i hmu dawn a, chu tho chu A dan chungchang ziahna hi a nei. Pathian nungchang i an zir anga, Pathian thianghlim, Pathian tha, Pathian fel, rel dikna Pathian a ni tih i hmu anga, chutah tho chuan Pathian dan a inziah chhuahna khan en la, kha tho kha a lo awm a. Pathian a dan hi kan nawl chuan amah kan nawl a ni tih hi khawvel mipuite hian chiang zawka an hriat a ngai ta. Sim ro u vanram chu hnai tawh e kan han tih hian engmaw a rawn sawi tum a chu a khaikhawm zawng chuan Pathian nungchang kan an lohna hi kan sim lo chuan vanram kan thleng dawn lo ve tih hi kan Pathian thuin min kawhhmuh tum chu a ni. Pathian chu thianghlim a ni a, thutak a ni a, maw? I dan chu thutak a ni. Lal Isua Krista khan engtin a ti kha, Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka nei a ti. Han ngaihtuah ta ila, Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin chibai buk tur a ni a. Chuan Pathian dan chu Rawmbung sarih chang sawmpaliah chuan thlarau lam thil a ni. Bible-ah hian Pathian dan sawiselna pakhat mah awm lo va, a sawisel zawk a chu Pathian dan zawm tum dan dik lo. Pathian dan kha mihring taka lo zawm tum thlarau tel lo zawk kha a sawisel tum, a sawisel zawk a chu a ni. Pathian dan chu thlak danglam theih a ni lo va, chatuan a awm tur a ni. Maw, Pathian hi chatuan a awm tur a ni a, thlak danglam chi ni lo va, a dan pawh chu tho chu a ni a. Pathian dan thlak danglam tur chuan tuna Pathian Lalthutthleng awmna van khi engtia hla nge a hriat lo va. Van ramah mel tam tak light year speed pawh kan kalna tur a nia, engtia hla nge kan la hre lo. Chutah chuan van tirhkoh ho zawng zawng kan han kal tlang a ngai dawn, kan sut tlang a ngai dawn a, Gabriel-a ngei pawh kan sut tlang a ngai dawn a. Pathian dan hi thlak danglam mai mai chi ni lo va. Amaherawhchu chu Daniel-a bungsaria chuan enge kan hmuh kha? Sakawlh lo chhuak tur chuanin Pathian dan hi thlak danglam a tum ang a ti. Khalai tawngkam a kha kan chhinchhiah ngai a, a thlak danglam ang a ti miah lo a nia, thlak danglam a tum dawn. Chu chu mi tam takin an lo awi ang a, dan hi thlak danglam tawm an ti dawn a ni. Mahse, Pathian dan chu thlak danglam tur chuan amah chauhin a thlak danglam thei a ni. Seventh Adventist-ah pawh a thlarau lo zawnga dan sawi a nih thin avangin Gilboa tlang ang maia kan ro hun a awm a, dan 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 tih hun kha a awm a, amaherawh chu dan hi thlarau lama kan sawi nih chuan a chhuna zana kan ngaihtuah tur a ni a ti a ni. Dan presentation-a hi dan hi kan Bible-in vawi khat mah sawi sel ngai lo va, a lawmna chu Lalpa dan a ni zawk a, a dan thu chu chhuna zanin a ngaihtuah thin a ti. Mi piangthar dik tak nungchang Psalm pakhatah kan hmu a. Chumi awmzia chu enge? Pathian nungchang chu a Ten Commandment, Dan Sawma pekah hian kan hmu a. Chu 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 Pathian nungchang chu chhuna zana kan ngaihtuah tur a ni. Chu chuan kan nungchang a siam thianghlim dawn a ni a tihna a ni. He dan thianghlim kan en hunah hian misual mai kan ni tih kan inhmu ang a, Lal Isua Krista kan mamawh zia min kawhhmuh dawn a. Chuvangin Tirhkoh Paula chuan Galatia mite hnena lehkha thawnah chuan, Dan chu Krista hnen lama min hruai thlengtu ni, a lo ti ta a ni. Nikodema hnenah Lal Isua'n Olive tlangah khan zanah i piang thar tur a ni, a ti mauh mai. Nikodema pawh tluk lo tur hi kan tam viau mai thei vawiinah hian a sawi awmzia chu i piang thar lo a ni, a ti. Inthlak danglam i ngai, a tihna a ni. Albert Hubbard chuan tiang hian a lo sawi a, If your religion does not change you, then you should change your religion, a ti. Seventh-day Adventist Kohhran dik takah kan awm a, Lal Isua lo kal mai dawn tawh a, Pathian dan thianghlim hi a ni tur ang taka zawm a ngai a ni tih Kohhranah thlarau thil tih theihna nena puan chhuah mekna Kohhranah kan awm a, Pathian nungchang i nei em tih hi Pathian hminga ka inzawhna chu a ni. Pathian nungchang i neih leh neih loh inbihfiahna tur pawimawh taka chu i duh loh zawng titute chunga i rilru put hmangah khan a ni. Helaiah tak hian a ni, Mathai bunga chang 48 ah pawh in pa van ami a tha famkim angin in tha famkim tur a ni tih a kha. Kan duh loh zawng titute chunga kan rilru put danah hian Pathian hmangaihna, agape hmangaihna ina min khawih tawh leh khawih tawh loh a hriat thin. Keimahni min duhtute, min favour tute, min hmangaihtute hmangaih a kha chu misualte pawn an ti thei alawm, Thlarau Thianghlim a ngai lo a ti Lal Isua chuan. Kan inbihfiah a va ngai em? Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni. Sim ro vanram chu hnai tawh e tih kan han puan nachhan chu hei hi a ni. Chutichuan Pathianin kan hriat lo lai te haider thin a, Nimahsela, tunah hian ram tina mi zawng zawng sim tur thu a pe ta a ni. Ni a tiam avangin a ti. Sim ro ti tawp. Tute chhung nge a sawi lo. Mimal hming pakhat lam bik a nei lo. Sim ro a ti. Chumi awmzia chu kan zavai hian sim ngai kan ni e, insiam that ngai kan ni e. Tunah hian van rorelna hi khar ni ta ang sela, i chungchang hi fel chiah maw? Ka chungchang hi fel chiang chiah maw? Pathian nungchang ka nei em? Pathian hmangaihna te, dawhtheihna te, ngilneihna te hi keimah hian a ni tur angin a chhuak em? Ka nei lo a nih chuan. Thlarau a tui hal a ril ṭham a, Lalpa au tur kan ni dawn lawm ni? Dikna ro a relna tur ni a tiam tawh a. Lal Isua lo kal hmasakah pawh khan Pathianin a hun ruat te a Lal Isua lo piang a. Tunah hian Pathian hian a mimal ang te, a ram ang tein sim turin min kawp a, ni tiam a nei. In tan hmun siamin ka han kal dawn hi a tih te hi Chik deuh kan ngaihtuah ngai, Lal Isua hi in sat tlut tlut turah te kan lo ngai ang e. Tuna Lal Isua'n kan tan hmun a siamna chu maw? I sual leh ka sual hi kan sim theihna turin Thlarau Thianghlimin rum sawi leh thei lovin vanah min dilpui a. Pa hmaah Pa nen chhandam kan nih theihna turin Lal Isua Krista chu min tawngtai sak turin a awm a ni. Sual sim tur kan nei em le vawiinah hian? Helai hian zawhna a awm thin a, thlarau lam lesson hi har ve bawk a, kan sim tak tak thei dawn em ni? Kan tha famkim tak tak thei dawn em ni tih zawhna a awm. Hei hi thlarau thianghlim khawihna tak tak la chang lo te tawngkam a ni. I thinlung zawng zawng Pathian hnenah i hlan a, Lalpa i duh angin min siam tha rawh i ti nih chuan I thinlungah khan sual tih i chakna te, sual lam i awmna te, i helna thinlung, Pathian duh loh zawng tih i chakna zawng zawng kha Thlarau Thianghlim hian a hnehsak thei vek che a ni. Amen! Chu chu chanchin tha chu a ni a. Pathianin Evi leh Adama te siam khan tha famkimin a siam a. Sual an la tih hma phei kha chuan anmahni chakna khami noble power thil tih theihna ropui tak an neih hmang khan Setana pawh hneh theihna turin Pathianin thil tih theihna kha anmahni a dah sa a ni. Tunah erawh chuan sual taksa nei kan ni a, Evi leh Adama te bawhchhiatna lo piang vek kan ni a. Nitin thlarau a kan khah reng lo chuan kan mihring mizia a rawn lang thin a ni. Sual sim ngai lo kan awm em kan zingah hian? Ka tha, ka fel e ti kan awm em? Kan thlah tu bul te kan han chui kan han chui chuan Pu Nova tawp vek a. Hetah Evi leh Adama thlah te vek kan ni. Pathianin ni a ti ang. Eng chen nge Pathianin min sawm dawn? Hei, pi nge ti chunga thil lo thleng te hi rilru va na em tiraw? A vawiinah hian helaia awm zawng zawng te hi nakin lawkah doctor ten i thin cancer avangin rei tak i dam dawn lo an tih ang te hi kan chungah thleng lo se ka va duh em? I thluak a cancer alawm le hun tam i nei lo tih te hi vawiinah awmkhawm zawng zawng chungah hian thleng miah lo se ka va duh em? Kan va duh em tiraw? Mahse a thleng thei reng a nia. A reality a ni, vawiinah hian kan sawi nei. Pathianin hun tha min pek lai hian Pathian hnenah kan thinlung kan hlan dawn lawm ni? Thih dawn darkarah chhandamna hi awm em? Thih dawn darkarah chhandam kan ni them tih zawhna hi zawhna awm fo a ni. Thih dawn darkarah hian chhandamna a awm teh meuh mai. Thih dawn darkarah chhandamna chungchang hi Bible-ah pakhat chiah a in record a. A chep lutuk deuh a ni, a risky lutuk deuh a ni tihna a ni. Chu chu hei Isu, i ram i thlen hunah min hre reng che. I ram nena i lo kal hunah min hre reng che. Simro van ram chu hnai tawh e. Van ram thlenin kan chak em? Vawiin Sabbath School-ah Frank-an a rawn sawi a, ka rilru khawih khawp mai a. Indiana sawmi downtown vela inthahna tam zia te. Silai mu hi a leng deuh fo fo reng mai a ni. Kum hnih thum kal ta nge ni damdawiinah tunge ni kan va kalpui ta kha. Tah khan a dum chi pa pakhat a hi Helai beng bul vel thi nuang hian a rawn tlan lut a, keini lo la hmu ngai si lo ka ka lo ngaihven khawp mai. Nurse ho te kha enge enge ka ti police motor ho kha a rawn kal bawk a, ah an inkap a nih kha a ti a. An ni ho kha chu an lungphu pawh kha danglam vak hmel lo, hei dawr nghak tu ina customer a lo dawr satliak deuh mai khan an lo hmachhawn tawh niin ka hria. Suahsualna te hian a vawr tawp a thleng chho mai hek a, he khawvel hi a va tawp sawt em tiraw? Vanram thlen hi a nghah lel awm a ni. Unau duhtak vanram kai i tum em le? Vanram kai turin in buatsaih em le? A hnai viau a nia. A hnai dan kan sawi vek thei lo vawiinah hian. Hrilhlawkna te, kum 2000 lai hrilhlawkna a hun takah Pathian rintlak zia a nih dan te kan hmuh theihna turin a lo thleng famkim a. Vanah rorel lawkna in tan a. He vana rorel lawkna awmzia hre lo te hi he khawvelah hian an va tam em? Vantirhkoh pathum thu chah khan an ti kha sawi kha, a rorel hun chu lo thlen tak avangin tih kha a ni. Pathianin rorelna a tan ta, Lal Isua lo kal hmain rorelna hi zawh a ni dawn a. Pathian chhungte a tan a ni ang a ti a. Chumi awmzia chu vanram kai turte chungchang ngaihtuah a nia. I chungchang ngaihtuah a ni ve dawn em? Sual a i awm reng chuan i chungchang ngaihtuah a ni dawn lo. Sual a i awm renga i sim lo chuan i chungchang chu kum sang rorel hnuah ngaihtuah a ni dawn a ni. Nangmah hrem dan tur kha ngaihtuah a ni dawn. Tunah chuan. Duh thlang thei la ni e, sim ro vanram chu hnai tawh e tih hi Pathian hminga ka inngenna chu a ni. He rorelna ni hi 1144 atangin an tan a, 2024 kan lo thleng ta. Kum 180 lai a lo ni ta. Hun tam kan nei ta lo. Engtinge Lalpa zawk nei chuan a sawi, Van rama an dinhmun dik tak hre lo tam tak an awm an ti. Kan hria em vawiinah hian ka inbihfiahna chu sim ro vanram chu hnai tawh e kan ti a, vanrama kan awm dan keimahni chungchang kan kheisa hi enge kan an kan hria em? Hre tur chuan maw unau duh tak Pathian hma inngai tlawm a tawngtaina nen kan dil ve ngai sin. Zu in mek teh u, zu in a khatianga nuam tawl mek a inngaih kha Thlarau in a khawngaihna in la chelh der der cheu a, a thlah veih cheu chuan a rap thlak a nia. Vawiinah hian sim rawh u, vanram chu hnai tawh e tih hi Pathian hminga kan inngenna chu a ni. Setana hian sual tura min han thlem reng reng hian vana min hekna chuan kan sual aia u chuakin min hek zel a ni. Van rorelna khar a ni dawn ta. Lal Isua lo kal dawn e, vanram a hnai ta e tih mai a ni lo. Bible kan zir chiar chuan vana rorelna pawimawh tak urhsun taka khi khar a ni dawn a. Chutah chuan Pathianin tunah hian kan tan min buatsaih mek a. Kan thinlung buatsaih a duh a ni. A Lalram buatsaih hi Pathian buaina a ni lo. Ni ruk chungin lei leh van a siam a nih kha. A, helaiah room i sak belh leng tih vel te hi Pathian buaina a ni lo va, a buaina zawk chu Chatuan Lalram din a duh tawh sia. Mahse nang leh kei hi sual kan la hmangaih tlat, sual chelh kan la nei tlat mai a ni. Thlalera mi au rawl kan mamawh tak zet zet a ni. Hun nunungah chuan Pathianin thlarau thalaite zingah lei baw dawn a, heng hi keimahni leh kan fate chunga thleng turin kan duh em? Thlalera mi au rawl chuan Lalpa lamlian sial ula kawngte tingil ro ti. Thlarau Thianghlim awmpuina kan chan chuan hetah Enoka te vana hruai chhoh an iang khan, Eliza te vana hruai chhoh an iang khan tunah hian e unau duh tak Thlarau Thianghlim pawlna dik tak i chang a, ka chang a nih chuan Pathian thuchah vokhanna thuchah nunung hi sim ro tih hi kan puang ang a, khawvel pumpuiah vokhanna thuchah hi puan zawh a ni ang a. An sim vek dawn lo, mahse hawi let tam tak an awm dawn a. Chumi next leh program chu enge ni? Van kai a ni mai. Amen. Lo kan zo tawh dawn, van kai a ni mai. Pathian thil tih theihna nen chanchin hrai hrilh zawh a ni dawn a. Kan tlin lohna neuh neuh te, keimahni chak lohna te hi Pathian hnenah hlan ila, zawlnei ziak a duh em em mai chu. Mi chak lo te te pawn, famkim lo te te pawn an thinlung Pathian hnen an hlan chuan Pathianin a lo ti famkim dawn a ni, a ti. Johana khan Abrahama thlan nih avanga inchhuang te kha a zilh hau a nih kha. Abrahama thlan nih avang maia he thutiam hi an ta bik nih an ngai a, an ta bik a nih theih dan Pathianin a sawi erawh chu an hmuh hmaih daih. Thutiam pek hmain Pathianin hei hi a sawi hmasa a, an chhungrilah ka thupek ka dang a, an thinlungah ka ziak bawk ang a, kei hian Pathian ka ni ang a, anni chu ka mite an ni ang. An bawhchhiatna ka ngaidam ang a, an sualna pawh ka hre reng dawn tawh si lo, a ti. Kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Vawiina khan zawhna chu Pathian hi i Pathian a ni em? Pathian thu i awih chauhin Pathian hi i Pathian a ni a ni aw. Pathian hi a thu kan awih loh chuan kan Pathian a ni lo va, a mi te pawh kan ni lo. Setana fa kan ni a, rul thlah kan ni a. Setana thu zawk kan awih tihna a ni. Lal Isua a lo kal tep ta. Chuvangin tunah hian pindan chungnung experience a kha Pathian faten kan experience a ngai a. He simna thu hi Engtin nge an ziah kha? Tichuan, Pathian lehkha thu hriat nan an thinlung a tifing ta tin an hnenah hetiang hian ziak a ni, Krista chuan hrehawm a tuar anga ni thum nia mitthi zing ata tho leh anga ama hmingin simna thu leh sual ngaihnathiamna thu Jerusalem khua atangin hnam tin hnen an hrilh ang. Jerusalem khua atangin Lal Isua Krista a thih hnu, a thawh leh hnu khan he simna thu hi puan chhunzawm a ni ta a. Chu chu hnam tin hnenah hrilh a ni a, tunah hian he simna thuchah hi thuchah nunung ber puan a ni ta. Vantirhkoh thuchah kengtute kan nih avangin hengte hi chiang zawka kan zir a hun ta. Tinungtu chu thlarau a ni a, tisa chu engah mah tlak tlai lo. In hnena ka thusawi te hi thlarau a ni a, nunna pawh a ni. Pathianin kan hnena thu a sawi hi thlarau a ni a, thlarau a kan awm dawn chuan he Pathian thu hi kan chhiar thin a ngai a. Phek tinah hian piantharna khawp a awm a ni. Amen. Phek tinah hian piantharna khawp a awm a ni. Bible te kan lo la keu hlei thei lo a nih chuan kan inthlak danglam a hun ta. Bible chhiar te hi Kan bei fan fan a ngai a ni. Setanan. Thi teh suh e tia thlemna ah hian kan tal buai palh ang e. Lal Sawla kha a chanchin kan hre vek a, Pathian thu kha awi chuang si lo khan awi a inngai tlat. Vawiin ah hian Seventh Day Adventist kohhran tam tak kan buaina chu maw thu tak kengtu te kan ni a, chawlhni dikah Sabbath ni ah ka inkhawm a, tha kan inngai ringawt ang tih va hlawm em? Hmanlai Israel fa te huna an buaina chu thu tak an hriatna kha Chhandamna an ngai a, thutak an hriatna khan an nun a thlak danglam si lo va. A vawiinah hian kan thutak hriat hian van nungchang min pe em sim ro u, vanram chu hnai tawh e tih hi Pathian hminga kan inngen a chu ni. He pulpit atanga sermon chhiawk hian kan nun a thlak danglam a ngai a ni. Lalsawla kha a buaina chu Pathian thupek zawm vek a ngai tlat a ni chu zaw a zawm lo chung khan Samuelan a zawt a, enga tinge Lalpa thui zawm lova ral lak thil chu a buai bawh a, Lalpa mithmuah thil tha lo i tih mai a ti a. Engtinge chhan? Saula chuan Samuela hnenah, E, Lalpa thu chu ka zawm alawm, Lalpa min tirhna lamah ka kal a, Amalek lal Agaga kha ka rawn man a, Amalek mite chu ka tihlum vek alawm a ti. Chu ka man a, ka ti hlum vek alawm ti bawk si. A thu kha a inkalh nghal. Debate dawn ta ila Saul-a hi a chak lo nghal. Ti hlum vek turin a ti a, lal ber kha a rawn man a. Enge Saul-a tlukna chu inchawimawi duhna kha a ni tlat mai. Saul-a tlukna chu enge Lal Davida'n a hring a hring a that tih kha Bible en la, Saul-a chuan a it sik ta a ti. A it sik avang khan ramhuai thlarau in a luh chilh a nih chu mawle. Pathian mi man te lo do dal hi maw ramhuai thlarau channa a ni. Kan dodal palang tih hlawm khawp mai. Pathian in a hman em em te dodal hi maw ramhuai thlarau channa a ni. Ramhuai thlarau in min thunun mek em? Sim ro vanram chu hnai tawh e. Engtinge Samuela chuan a sawi chhunzawm? Lalpa chuan Lalpa thuzawm chu a lawm angin halral thil hlan te leh inthawina te hi a lawm em ni? Sawma pakhat te kan pe a ni maithei. USA atangin dollar ram thin amah kan thawn a ni maithei. Vawiina Pathian mil ka inzawhna chu repent tih chu inthlak danglam tih a nih avangin kan nun a inthlak danglam em? America ram atangin biakin te kan sa a ni maithei. Kan nun a inthlak danglam em tih hi Pathian mil ka inzawhna chu a ni. Helna hi ai an thiamna sualte nen a inang a, luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni. Lalpa thui duh loh avangin ani pawhin lal atan a duh ta bik lo che a ni. Pathian thuawi lo hi luhlulna a nia, helna a ni bawk. Chumi awmzia chu Pathian nungchang ang hi kan lo la nei lo ni chuan Hel mek kan ni a, luhlul mek kan ni a, a tawng bulah phei chuan Pathian dan kaihhruaina a kan awm lo a nih chuan keimahni dan ang kha kan hmang a nih chu. Pathian dan hi hmang lo a nih chuan nangma dan kha i hmang a, khatiang khan vanram a thlen theih lo. Mahni dan te te hi kan nei a, nu ho te pawh hi Pa ho in kan lo nei ve leh a, indo chu ni mai. Dan kan hman tur pakhat chiah awm a, vanram kal tur te chuan vanramah dan pakhat chiah awm a, chu chu Pathian dan a ni a. Simro vanram chu nai ta e han tih ah hian Lalram danah kan indan lo angai a, a hmasa khan kan sawi tawh. Hmanlai lal te chuan an citizen te zawm tur dan an siam thin a, administrator roreltu an ni a, Pharaoh-a te khang ang hmanlai lal ho ah khan enge an beisei kha An dan zawm tur mai an duh lo, anmahni kha worship turin chibai buk turin an inbeisei a ni. Pathian dan kan han zawm hian maw Pathian hi chibai kan buk tihna a ni. Lalpa thlarau chuan Saula chu chhuahsan a, Lalpa tirh ramhuaiin amah chu tibuai ta. Pathian faten Pathian dan kan han bawhchhiat a, thil sual kan han tih hian Pathian khawngaihna chuan ramhuai kutah min dah mai lo va. Helaiah Lalpa tirh thlarauin a tibuai tih hi Pathian hianin ramhuai thlarau hi a tir tihna em ni? tih zawhna a awm thei a. Amaherawh chu helaia rawn sawi tum zawk a chu Pathian thlarauin min sawm min sawmna hi kan nar tlat a nih chuan Pathian a inla kiang a, ramhuai thlarau lut tur pawh kha a dang tawh bik lo tihna a ni. A vawiinah hian Pathian khawngaihna in a thlarauin min sawm a, van nungchang changkang lutuk chatuana nung tur nungchang min pek a duh a, chu chu kan nei em le? Nei leh nei lo chu hriat a awl khawp mai kan tawng dan atang te hian. Henry Blackaby-a chuanin Hearing God's Voice tih lehkhabu ziak a. Chutah chuan Pastor naupang te nih lai khanin mitthi vuina ka kal a ti. Chuan naupang huaikawm bawl deuh mai thuawi lo zet mai hi a lo awm a ti. A nu leh pa ten lo kal rawh an tih khan a ni lo lamah kal a. Thu rawh an tih leh a ding a, ding rawh an tih leh a thu a. Kan awm em? Kan kohhranah chuan kan awm loh hram ka beisei. Ding rawh tia thu, thu rawh tia ding. Chu chu tum khat chu. An inrin vak loh laiin an in hma lam kawngkhar kha. A lo inhawng palh a niang. Tah chuan an fa naupang te kum thum mi chu kawngpui lam pan khan a lo tlan chhuak a. Kar chak tak mai a lo kal awm bawk si a. Chutah chuan a nu leh pa khan an han au tuar tuar mai a. Mahse, ani chu rawn leh hawi a nui ver ver a. Eng atan mah ngai lo, kar chak lutuk lo kalna tur lamah khan a va kal chhunzawm a ni, a ti a ni chu. Hei hi Henry Blackaby-na a sawi chu a ni. Henry Blackaby chuan heta tanga zirlai ropui taka zir chhuah chu Pathian fate hian Pathian aw an hriat ringawt mai a duh tawk lo va, Pathian aw an hriat ve leh a, rang taka an zawm loh chuan thihna leh nunna a ni tih hi ka zir chhuah chu a ni a ti. Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e tihah hian e, a rang thei ang ber sim turin Pathian min ko asin. Lal Isua lo kalna ka inbuatsaih dan hi kan inkhawm kal tura ka inbuatsaih dan ang vel lek hi ni ang tih a hlawm khawp mai. Zoom meeting ah pawh la tlai hram. Kar khalh pawh ngailo zoom meeting ah pawh la tlai hram kha awle mihring hi maw. Chuvangin tunah hian kan inngaihtuah chhiar a ngai ta. Sawla chungchang kha ka sawi hmaih ka han lut leh lawk ang a. Pathianin that vek rawh tih hun a that lo va. A hnuah thah vek a nei leh ta. Naute, nausen, ran leh khang zawng zawng that leh vek a, tute nga thah? Puithiam leh rawngbawltute a that vek mai a ni. Kha chu Pathian thlarau ni lovin Setana thlarau a ni. Mak deuh mai chu khawvelah hian awih tur pahnih chiah kan nei a, Pathian thlarau hruaina zawk kan awih loh chuan Setana thlarau zel kan awih a ni. Miten chandamtu sawmna an hnar apiangin Setana nena inpe zel tihna a ni. He khawvel tawp dawnah hian a finga te chu an fing tial tial ang a, van arsi anga eng turin an fel tial tial ang a. Tunah hian maw sualna hi a vawr tawp a thleng chho mek a, thlarau awmpuina changte chu van mite nungchang nei turin van nungchangah nungchang angin a insiam mek a. Chung mite chu a finga te chu van eng angin an eng anga mi tam tak felna hawi kir tirtute chu arsi angin kum khaw tlaitluanin an eng ang tih a ni. Vawiinah hian tunge Who is your leader tunge i hotu le? Lal Isua Krista nge van tir ko sual van atanga hnawh thlak tawh zawk a kha tih hi kan ngaihtuah a va ngai em? Eng thu pawh hi Pathian thu kal chu Setana hnen atanga chhuak a ni tih kan hre tur a ni. Thlarau, he spiritual life a hi kan chawm nun dan tura chu Pathian thu hmangin Lal Isua nena inkungkaihna atangin kan thlarau nuna hi kan vawng nung tur a ni a lo ti a ni. Vawiinah hian kan thlarau nun te kan inbihfia ngai ta. Tu lam tang nge kan nih le? Tu hnenah pawh a thu awih tura bawi an luh chuan thihna khawp sual bawi emaw, felna khawp a thu awih bawi emaw, a thu in awih a bawi chu in ni tih in hre lo vem ni? A ti a ni. Tu thu nge kan awih thin? Pathian thu kan awih chuan Pathian thu kan awih a, thu dik awmsa kan sawi ang aw. Pathian thu kan awih loh chuan Setana thu zawk kan awih thin a ni. Setana hian vana inhnialna Great Controversy awm tan tirh phat atanga a thil tum ber chu Pathian dan paihthlak hi a nia. Paihthlak a tum danah pawh hian a fing khawp mai. Chawlhni a thlak dan te hi va fing em tiraw? Tuna a bumna thui zawkah phei chuan kan tha tak tak thei lo a rawn ti a. Tha tak tak thei lo tia buai ho reng reng hi thlarauina a la khawih loh te ramhuai agent an ni. Kan tha tak tak thei loh dan chu nizanah kan zir tawh. Keimahni chu suala thi kan ni a, thlarauina a khawngaihna min khawih loh chuan engmah tih theih kan nei lo va, chu chu Lal Isua pawn a hria. Keimah lovin engmah in ti thei lo a ti reng a ni. Amah nen erawh chuan engkim kan tih theih thu hi kan Pathian thuin a sawi chu a ni. Van atanga paihthlak a ni a, chuta a la chhunzawm zel a chu. Mihringte buma Pathian dan bawhchhiat tir hi a thil tum a la bansan ngai loh chu a ni. Chuvang alawm Lal Isua'n tawngtai dan min zirtirah khan i ram lo thleng rawh se, van an tih angin lei min ti rawh se, sual tura thlemna min hruai lut suang che tih hi a ni. Setana mission, Setana thil tum ber chu Pathian dan thianghlim min bawhchhiat tir hi a ni a. Lal Isua thil tum bera chu a dan thianghlim hi kan thinlung a nem kai a ni tih hi kan hriatthiam a va hun em. Tin ani chuan an hnenah in tawngtai chuan hetiang hian ti ang che u, Ka Pa, i hming zawm rawh se, i lal ram lo thleng rawh se, i duh zawng van a min an tih angin lei a min ti rawh se. He hlai hi a then chuan kan hriang ka ring a, Aw ringtu, tunge hruai thin che? I nunah tunge lal ber le? Lal thu nghak lovin i tlan thin em? A nuh let hun che a thleng thuai ang, chutih hunah chuan i vui thei lawng, Lalpa hruai theih turin in pe rawh. Aw ringtu, tunge hruai thin che? Tunge kan hotu le? Tunah hian sakawlh hmasa leh sakawlh hnunung zawk chu an in zawmkhawm mek a, Mizoram kohhran hrang hrang inzawmkhawm te a awm a, a khawvel anga inzawmkhawmna ecumenical movement kal mek te hi kan hriatthiam a va hun em. Thlarau Thianghlim thil tih theihna nen a nih dawn loh avangin huatna te nei dawn, anmahni thu lo anga awm te pawh tihhlum duhna an la nei dawn a ni. Krista thlarau kan nei em? Kohhranah pawh hian ka ti alawm. Kohhran dik kan inti ni maithei. Keimahni duh dana kal lova Krista thlarau lo ang zawka thungrulhna dan zawk kan la hmang a nih chuan Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni. Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni. Sakei bak nei. Juda hnama mi lamah hian kan tang em? Pathianin sual a huat em em na chhan kha mahni zanah kan sawi. Sual a huat em em na chu vantirhkohte hi engtiang tam nge kan hre lova. Hmun thuma thena hmun khat ramhuaiah sual chuan a chantir a. Pathianin sual a huat em em na chu he khawvel kan awmna planet-a hi sualin a rawn ti khaw bawh a, hmangaih taka siam Evi leh Adama te chu Eden huan atanga sual vang a hnawh chhuan ni a. Kan Bible hi kan sawi fo thin, Eden huan a intan a, amaherawhchu chu sual avangin Eden huan atanga hnawh chhuah kan ni. Eden huan a tawp leh a, chu Eden huana kan lut leh dawn a nih chuan Sim rawh u, vanram chu hnai tawh e. Van nungchang nei lo ten van nungchang kan nei ngai e tih hi Pathian thuchah chu a ni. Beram an talh hmasak ber atanga Lal Isua Calvary Cross a thih thleng khan thuchah chu engmaw sim rawh u tih hi a ni. Beram talh khan enge entir kan tih chuan Lal Isua a ni. Aw sualna hi a va rapthlak em! Noah huna mi pariat chauh chhandam an nih te khan thlir ta ila, a bak zawng kha tui hakin an thil hrin. Sualna hi sim chiah kan ngai em le? Sualna hi sim ngei ngei tur a ni tih kan hrethiam em le? Kan hma lawkah hian Pathianin sual chin fel a tum ta. Sualna chuan Pathian Fapa meuh pawh Calvary Cross-ah a thih tir a, diriam taka sawisak a ni. Pathianin sual a huat em em nasa na chu vantirhkoh hmun thum a then a hmun khat te he hrem hmunah hian paih an ngaihphah dawn a, amah Lucifer ngei pawh he hrem hmunah hian he chatuan meidirah hian hal a ni dawn a, chutah chuan Khawvel, hei kum sangruk vel a ni tawh, an bum zawng zawng, an chhe dawng te u, kum khaw mai, Diabola leh a tirhkoh te tana buatsaih ah chuan mi kal bosan ro a tih ah hian chhandam lo fate zawng zawng, Pathian hmangaih fate ni sia kha hal a nih dawn avangin Pathian hian sual hi hua a ni. Chuvangin sim rawh u, vanram chu hnai tawh e tiin Pathianin vawiin ah hi min sawm mek a. Hmanlai atangin zawlnei hrang hrang hmangin sim tura kohna a lo awm tawh. Genesis atanga thupuan chhungah hian chatuan nunna thutiam chu mawl mang tein a awm. Chu chu enge ni? Vanram lut turte chu Pathianin sual dum kai lo leh buarchuar nuai lo turin min phut a. Ka thupekte zawm ula nung ro tih hi Pathianin min phut chu a ni. He Krista leh Setana indona hi a mawr bawkna a tawpna kan thleng dawn tawh a. Inthlak danglam ngai lova kan lo ingai em vawiinah hian mi fel takte lam tura lo kal ka ni lova, mi sualte lama sim tir tura lo kal ka ni tiin Pathian chuan a lo sawi a ni. Kan hma lawkah hian van boruakah Pathianin lei leh vana rorelna hi ama kut zung ngei a ziak Mosia hnena a pek a kha a rawn tarlang dawn a. Hei hi khawvela mi sualten an an thlir anga a rorelna a ni tih an hriat hunah chuan a rapthlak an ti em em mai dawn a ni. Tunlai hla thenkhatah Sinai tlang dan, khawngaihna dan te a ti. Khawngaihna dan a hran pahin Pathianin a siam lo. A dan hi khawngaihna in a dan hmang hian ro a rel mai zawk a ni. Khawngaihna dan awm turah te an ngai a. A dan hi hmangaihna dan a ni a, zalenna dan a ni a, a danah hian khawngaihna a tel nghal a. Chu a dan ang zawm lo te chu amaherawh chu rel dingna Pathian a nih avangin, sual man thihna a nih avangin a fapa ngei pawh zuah lovin Sual man bat min tlak sak a, kan zawm lo chuan kan thi dawn a ni tih kha Pathian dan in a min kawh hmuh zawk chu a ni. The Great Controversy ended. Indona inhnialna chu tawp ta a, Sin and sinners are no more. The entire universe is clean. A va ropui dawn em? Mi rel hmang deuh te kha vanram an kai dawn tawh lo, huat nei ran te an kai dawn tawh lo. Indona chu tawp ta, sualna leh mi sual a awm dawn tawh lo va. Amaherawh chu eng nge awm reng tur kha? Min tlantu, min tlanna avanga kut ser erawh chu chatuan atan a pu hlen dawn a ni. Min hmangaihna hi va ropui em tiraw? Sualna leh mi sualte an awm dawn tawh lo va. Setana chungchang thu kha Pathianin engtinge puan lawk kha i awm ngai reng reng tawh lo vang a ti. Vawiinah hian chatuana ta, chatuana nung nun ve kan duh nih chuan Pathian thu anga kan awm a ngai a ni. Mei chin hi a awm a, pakhat chu Thlarau Thianghlim mei a ni a, mei pakhat chu chatuan mei thil a ni a. A khawi zawkin nge kang dawn che? Thlarau Thianghlim meiin a kan sual hi kang fai lo a nih chuan kan sualna leh keimahni taksa ngei hi chatuan mei dilah hal ral kan ni dawn a. Chumi ah chuan kan luh lohna turin min hmangaihtu Pathian chuan sim rawh u vanram chu hnai tawh e ti. Vanram kan kai loh chuan option dang pakhat chiah a awm a. Chu chu chatuan mei dil hi a ni. Chumia kan luh lohna turin sim ro vanram chu hnai tawh e ti. Khawvel ram chu kan Lalpa leh Krista Lalram a lo ni ta a, ani chuan chatuanin ro a rel ang tiin vanah chuan aw ring tak te a lo chhuak ta nghal a. Tawtawrawt pasarih, seven trumpet ah khan tunah hian. A seven trumpet na ham dawn trep ah kan awm tawh a, he khawvel hi kan Lalpa leh Krista Lalram a ni dawn a ni. Lal Isuan rorel a ngai a ni. Politician te chin fel theih chi ni lo. Kan politician te inhnialna ber chu eng nge ni? Pawisa chungchang te a nia. Keimahni thinlung a thlak danglamna tura kha engmah tih tak tak them nei lo. Donald Trump a te ngei pawh vawi hnih lai hei kahhlum an tum a nih kha tawh. Thi mai thei dinhmun an awm vek. Isuan ro a rel a ngai a. Vawiinah hian lei leh van politics te Chiang zawka kan zir a, he Krista leh Setana indona hian Krista lam tang ni turin duhthlanna kan siam dawn lawm ni? Vawiinah hian sawmna urhsun tak mai han siam ka duh a, Lal Isua Krista hi Lalah pawm ka duh a ni. Ka thinlungah lal ber tawh turin ka duh a, chatuan chatuana kan tana hmun a buatsaih, chatuan nunna te, chatuan ropuina te, chatuan hausakna te hi chen ve ka duh a ni ti a, Lal Isua Krista lal bera pawm duh te mi 2 khat lek pawh kan awm thei. Kan awm a nih chuan a hmaah hian inhlan turin kan lo chhuak ang a, tawngtaina in kan nem nghet dawn nia. Pathianin a thutianghlim tak te kan zatan malsawm rawh se. Amen. Kan inhlan tharna te nem nghet turin ka lo tawngtai dawn nia. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu misual tak kan ni a, chatuan a thi tur kan ni. Chhandamna kawng min hawn sak leh avangin i hming chu fakin awm rawh se. Lalpa vawiina inhlan thar zawng zawng te malsawm la. Inthlak danglam mamawh ten kan ni. Kan inthlak danglam dan tur chu i thlarauin min hriattir fo thin a, chu chu kan lo dawnsawn a, kan lo pawm a, chatuan nunna kan neih theihna turin i thlarauin min hruai zel ang che. Lalpa, kei pawh nangmah hma leh i mite hmah thupha ka rawn chawi e. He kohhran thlarau a rei tak a mutthlukna chhan a hi. Keimah vang a ni hlauh pa, min ngaidam a. Tawngtai thei turin chakna min peng che. Lalpa khawvel a tawp ṭem siam a se. Van thlamuanna ni lo, a ni lo zawng thlamuanna muthilna in min awi mu si a. I fate min kai har ang che. Pastor ni mai la ka thinlungah i lar ber lo ri va tho em min ngai deuh ang che. Misual ka ni Lalpa min ngai deuh ang che. Vawiin a kan lan tharna zawng zawng te rimtui angin min lo pawmsak ang che. Isua min ka rawn dil e. Amen.